tunchuma kan case ngai thlak tur hi kumsang khazakwa somre pariat khan Highland Springs Virginia rama alawin chana kumsang khazakwa somre pariat khan Virginia rama cheng nupatwa khat Morris le Karina te chuan fapa du tak an shinga an fapa ming chu Mart Nichols ania Morris le Karina te nupa hian Mart ni atiamin fa pasari lai an ne ani Mart ni hian unau pa pathum nain an ming te chu Morris Jonet le Gemart te ania farnu pathum anei bokani a farnu te ming hi Michelle Markisha le Shanika te ania Mart ni hi anau pante tata no pang fele du tak ngil nei tak mai ania anei chun po midang pe phal chin riru chale thiang hlim takani lekha po athiamin grade chatak tak a mu chin bokani achung te le a chian te ne na len chhuat te chu nuam ati zong takani ya atuina dik tak chu art lampang ani ya ariru hlimlo chang le angui deuh chang chuan lemte zakin hun amang chin ani achung te poin an support chaviau boka anun po akal tuangin apa ngai viau ani nima sela vandwai thlak tak main juni sompali kumsang hi sompali aloni chuan Martnia nu Katrina chu akong bor surgery an nei nuwa aboral ta thut maya anu in aboral san hian Martni hi kumsom panga chawa upa ania anu boral nu hian a unau te chuan inan chwa san vek towa apanen che an cheng dun to ani anu thi na chu atwar hle maya depression te hial nei pha in achang phei chuan engkim chu ti topa anu ne na kalvete adu china hetia nun hlim lo tak a man la hian kumsang ni somparuka chuan art class a marni chuan me che pakhat a ming Ashlyn nai chu atung ta a an tui zong te alawin ang bok nen Martni le Ashley te chu karlova anin ngai na chhauta a anin ngai zong ta ngei bokani in ngai zong dangte ang thovin an ma hun turte an soiduna hlim taka anin nei hun turte le fa an nei ve hun turte chu an swang to ve china an pani chuan anin kobrem hle maya atu ve ve tan chuan engtiklai po in anum reng china ni Martni po in anu achana awanga atorna te lakyan saktu Ashley chu a mangai tak zeta Martni hian high school a graduate nuwa atuina lamzir zom atuma post secondary zoma graphic designing zir atumani anu Katrina in abora san nu reilote a khan apa Morris chuan anha tho pui me chepakhat Dennis Gay chu hun ahman pui fawa thakhat lek anin dei nu chuan apa chuan abial nu Dennis le afanu kumkomi Elena te chu afapa Martni ne na anchena ina chuan ala lutta ani hemi wang hian Martni te unau chu an palaka chuan an lung oi lo hle maya Martni phei chuan atwar thailo hleya ina umpo nuam ati lo pha na sa ani Dennis chuan nu ni tlin atum boka anin chung po ati fai thei viawa Martni po a homework te ati pui fau chin ani nimasela Dennis sifanu Elena chuan anu in pasal neya passion ina ain swan lu pui thor mai chu alung oi thei tlat lova a thin rimna atilang fo bokani Elena chuan Martni ne na nu in chom te chu angai thei lova Elena ang thovin Martni point a unau nu thar chu angai na emem bek shan lova nimasela a hoshan lovani nimasela kumkomi lek Elena chuan rin ain boina cho cho a shata zek meya Martni po ati thin rim fowa anin swal bai pha fota ani Elena chu aswal thiam reu khopa Martnia ro em art lama aku chhuak ngei te chu ati chhia sak china ring tak takin atei kwal vel chin bokani annu le pa Morris le Dennis te chuan Elena kho sak zia chu hunin aliam puyanga azia chau ve mai an ringa nimasela aching doklak ta zoka Martni nen chuan anin hotwal tola boina an siam fau maya anuwa chuan Martni zok chu an haubur aloni phata ani Elena chu adi thin rim masa angin an ngai saklat china kumthum chung an chen hau nu phei chuan Elena chu aswal ver ther tak setani remote control in chu mai te in an unau chuan anin hau vak china nikha chu Martni le abial nu Ashlyn te chu anin telephone in bia in a unau nu Elena chuan phone a man ve ngai thu alo shil sek maya Martni chuan ka man zoi imang ve mai donia ti in achanga Elena chuan phone man angai thu soin athin arim le chanta a
upazok ti taka martni chuan nangno pangkhan tunge biak tur inei ve ti rilrupu ni om fashion hian aman mo du ei lova eleinai thinri ma e mem chu kitchen lama kalin sakor bakche siam zet chu avala a martni om zona chuan avatin to ata thut maya martni chu alo inring man hlova alo omson manani nimasela adara tak chuan a chhun fu sham thunga a thesen po a chhuak nol bokani martni chuan a unaw nu che dan chu mak ati in rap thak ati tak zeta in chu chhuasan ngalin a unaw nu che na ina chuan avakal ta ani a unaw nu in an chanchin asia chuan abula cheng ve mai turin martni chu asom ta a chutia an ti thi dun lai tak chuan Dennis chu arung kala afanu Elena po chu aron shwai ve bokani ti chuan afanu chu hawin martni nena chuan ngaidam adil tirta a ti chuan an boina chu an pa shatir ve kher to lovin an unaw inkara chuan topro seti in thutluk na asem pui ta hloma Dennis chuan afanu bik khodanga om kumsom ni pakhat mi latoya chu an ina shwai lu ve tha ina sheta a latoya chu ina omtira Elena le martni te in ngei lo lutuk chu ventir atumani chutia Dennisin afanu alak lu le taknu phei chuan martni nun chu a hlim lo tak zeta tlangwal ve to waya in ngai tan chuan en thli thlai tu nei reng chu thil nuam tak ani don lo reng ani depression te hial anei phale ta a art le abial nu Ashlyn chau chu ain bun ro theina chhun ani ta ani ni kha chu Dennis le afanu kumsom ni pakhat mi latoya te chuan martni ruma lu druin abung ro vel te chu an en thli thlaya room pindan chhuata pentagram lo inziak kera be lo in khu chu an hmuta a pentagram chu keinin satanic sign kan ti angkha ania Dennisin martni ruma athil mu chu afanu thil ti swal azep sakangin zep atum ei lo tlat rang takin martni pa Morris chu a hmu tir ngala Morris chu anrin angein a thinrim hleya afa pa martni chu a hauna sa hleya martni la chuan kati anilo ati ve tlat boxia in chung chu in hau thomin akhat ani bera tungerina rin lo turpo shiat a har ta hle ani hemi nu phei hi chuan anin chung boruak chu arit hle a hetia anin hau nu kar khat alo lem le chuan martni nu boral ta Katrina kar chu hal ani le ta a tu ti nge an shilwa nimasila pu Morris chuan afapa martni ti aring tlat thungani ti chuan afanu martni unaw nu chu Colin abeta a I unaw pa hi ka chen pui thei to lo ron shwai ro atita a martni farnu ve thung chuan apa ngai dan le erin dan chu apum ve hau lo apa hne na chuan engtin nge martnian kanu kar chu a hal thei irin zok kanu kha a hmanga iziale angai zia I shat vek kha martni chuan a hal top lawang ti in alo chang zokani martni farnu chuan martni chu a ina a cheng turani ti in apa chu alo shilta zek mayani martni puin kar chu a hal ani lo zia a soi ve boka martni chuan a har sat na le a beido na te chu a bial nu hne na a soi chhuaka hunte alo liam zela martni puin graphic designing zir thei turin exam a pe veta a thilpoi mole chul zong zong chu ano shon Dennisin a boy pui sak vek bok karni nuwa chuan email dongin Full Sail University Florida te chuan martni chu an university campus run ena university chu enge angai dan ron en thli thlai turin an som ta a March ni somni kumsang ni som pasaria chuan Full Sail University akal turin thu antifel bokani portfolio le engmo chu boy puin martni chu a boy ve hleya anu shon Dennis po in apui ve na sa hle bokani March ni som pakha zana chuan martni chu a u ina anin hmu lo rei dona wangin awatlowa zanpo aryak nge nge ani zingan tho vele chuan a farnu chuan martni chu ina awatha hole thlap boka martni chuan ina thlen vele chuan an pek sok soka university kalturin a chwa thwai dona wangin a boy hle ani nimasela an pek lai chuan a wallet chu a unaw nu ina a thehnil ti a sha chwaka a u chu texin kain pek zowa karon lam thwayang ka man chep ti ina teksa nimasela darkar aliam nu po chuan martni chu a unaw nu in a thleng thei reng reng lawa a farnu chuan ngai that lo na po anei lem lawani alain pek boyanga alo lakal man lawan yang ti in ain hnema nimasela
abial nu Ashley po in Martni chu ateksa akoi boka channa adong lawani Martni ti ngai lo top ani wangin Ashley chuan mak ati dewa ti chuan Martni farnu chu akol ta a Martni farnu chuan Martni le abial nu chu anin hau ve dewanga anin bedu lo vel nia ngain anin kara chuan inro lo zok tha a sia in engma ngai that lo na nei lo chuan Martni chanchin kawan shebik lo ve kan la in belawa ti in a changa phone chu ada ta ani nimasela atuk zinga po chuan tuma in Martni chu an la be pop ta chuang lawa Martni farnu te pahni chu an ngai a thazan to lawani ti chuan an pa in lampanin anin khal chuak ta a in an va thlen chuan an no shon Dennis chu alo oma Martni farnu te chuan khonge Martni a alo ho to em tian hanzo chuan Dennis chuan la ho nang in bula a omanyang kalautia sin nimin khan I ina awale thengil lam turin a chhuaka aloron let le lo ti in alo chang ta ani an pa Morris po in Martni chanchin chu an shiat lo thu alo shila nimasela a mela chuan angai tuana chete ma atilang lawani Martni farnu te chuan apali an nu shonin an chana chu an lung oi puilo hle maya Martni ya ina a holo chu an ngai tua ei lo ti an sha chuan an ril ru ana hle ani an unau chuan anin khal hole ta a hopa in Martni te chena veng mun tin mai chu kalkwalin Martni chu an zong ta a nimasela darkar tam fe an zon nu poin an mu chuang lawani ti chuan police station a kalin missing report file an tum ta a nimasela police te chuan kumsom pariat leka upa ania rilruna changemo thil serious lawa po inte chu an chwa san fawalom aron hole mayang an lo ti saka police te chuan an lo la serious te chem lawani ti chuan Martni farnu te pani chu an pa Morris ina chuan an let leya Morris hena chuan police te chu chata ka shila Martni zon na chu la serious deuh tora shil turin an wangena an thinrim deuh to nen kan nu chapa chawani lawa ifa pa po ani ve tho ngai sak ve deuh ro ti in an pa chu an wangena ni ti chuan Morris le afa te chu thok chhuakin police te hena chuan Martni missing report chu ngai poi mo deuh turin an wangen ta a police te chuan Martni mo nu nung ber tu anu shon chu zona an zot ta a ahma a asoidanang thovin police te chu alo shila awala thengil lam tura a unau nu in lampana a chwa thu police te chu a shilani chumi nu chuan Dennis po chu kaltirani ya police te chuan an na an thok chanta a kar khat aliam nu po chuan thu thar engma sha tur ala om chuang lawa Martni farnu te le abial nu Ashley te chu an mangang to tak zetani an chapa an lungai hleya Martni farnu te chuan an nu chapa chu kil khata mangang le hlau thlabarin Martni chu alo omrenganga ril chamin kan puina te alo mamo reng mai theyani ti in an ngai to kwala an chap ringot mayani Morris ate nu pale an fanu ten an ngai to anga an ngai to velo chuan Martni unau te thinlung atina le zwala hun aliam zel nu po chuan thuthar engma ala chuang lawa Martni unau te chuan thanem ngain an khwa mun tin mai chu chhunzan zomin an unau pa zong chuan an thok chhuaka karthum lai alo liam le nu April ni kumsang ni som pasaria chuan papakhat hi ana thona mun vela chuan a chhun chot lain atei kwala industrial area ni ya mun fian railway tak ani bok chutia akal kwal vel na chuan bek niom tak lian tak mai hi nimkara chuan a muta a arin dan chuan mi tu emo in thomno bek lian tak a thei ngirani aringa an en chianga zipar an hon chuan a chhunga chuan thomno reng alo lawa mi pa lo upawak lo ruang a muta ani rang takin police te asia tir ngala police ten ruang an han indik chuan liam engma an hmulawa ruang chu akut pahni a hnung lama dakte phwarbe ani ti an hmuwa ruang chuan ID anei lawa wangin tunge ani an shemai theilawa nimasela Martni case police officer dang ten an khoilai mek ani wangin Martni thalak nen chuan an enkopta a Martni angei ni in an sheta ani nimasela police te chuan an thil shat chu a chhungte shil ngal tha an tilawa an zebri ta zoka autopsy te nei phot an tumta ani reilote autopsy result aron chhuaka a thi chan chu oxygen tlak cham wang alo nia heba ka hian
sleeping pills tam tak eitira ni bok chu mai baka GHB anti wangani ya GHB chu lungphu apangai aya phumuang le thok har satna wang ani ber marni chungte chu engma anla shil chuang lawa heti mekla hian marni belnu Ashley chuan marni nena an email in chom chu alo check hlau maya marnian a email don Full Sail University achanga somna adon chu alo chiar ve ngei maya nimasela an enchen chuan university address in zia dan chu mak atia a formal lo hle bokani ti chuan marni farnu chu Ashley chuan a shilta a marni farnu chuan Full Sail University lam chu bepopin marni email don chu anma ni ron thon ngei aniam ti chu azota a maktak main Full Sail University lam chuan marni chu email anlo thon reng lo mai ti chuan email lem chungchang chu police te an shatir ta ngala thil engkim chu alo lang fia chanta ani police te chuan marni email ron thon tu email address chu FBI te kota anda ta a FBI ten email ron thon tu IP address an han chui chuan Full Sail University lam ni lovin marni chena in ngei mai changa email chu thon chwa ani ti an sheta a chu mai baka marni ruang an char ma chuan marni te address atang chuan file pahnih thon chwa ani ti an sheboka file chu police te hna anin chunga rukrukna thleng chungchang an report na ani nge ya hemi awang hian march ni somthum pakhat khan marni chungte chuan police te hna an in mi in an rokawangin report siamin police te chu an lova kau hi alo neya ina chuan Morris Sathiam lovin anupui Dennis le afate pahni latoya le Elena te chu an lo omani hemi chum hian police pahni an vakala police ten rukrukna thleng chungchang Dennis le afanu upazok an zo lai chuan Elena chuan police officer pakhat zok chu aru ka bia in ashanin ka belok thei chengem ti in zota officer chuan te reng mai atiya ti chuan Elena chuan tlang tak mai in kar ni liam ta khan kanu le ka u te hian ka u nau pashan an tha lai ka hmu ani ati ta tol maya officer pa chuan makle oiwak lo tak mai chuan tunge u nau pa chu anti chuan Martni Coles ti in a chang leya anu le a u chuan Martni chu an thata chumi hnu chuan plastic container bag lian dewa an da thu alo soiboka officer chuan akalpuya a thian pa chu a hril chhong leya nimasela Elena chu anung chang thatlo emawangin en thak mek alo ni bok nen an oi telawani chu baka hemi hun lai vel hi chuan Martni ruang an la mulwa bauzona an zon lai chau ani awang hian police te chuan an ngai thu tak lawani hetia Martni ruang an chartak nu le email le Martni te address achanga thon chwa ani ti police ten an sha tak nu chuan eleinai thu soipo chu an ngai to chhuak ta a rin hlel na lian tak an nei ta ani nimasela engma chu Martni chungte hena chuan an la shil du chuang lawa Martni no shon Dennis nun hlui chu an chui ta zokani Dennis nun uluk taka an han chui kir chuan an bei selo tak main criminal record alo nei nwal maya alo chefing vervek thin veu bokani ome computer fraud thillem siama mi poisa rokte mi identity ho a mi bum chungchanga case alo orto boka ti chuan police te chu Martni te chena ina kalin Morris chu anwa beta a anupuinun hlui chu a sherengem ti te anwa zota afapa bauna chuan anupui chuan thil engemaw tak ti anayem ti te an zot bokani maktak main Morris chuan anupui nun hlui nei chuan ati boilo thu soin afapa chen shat lawa umpo chu alo ngai to vak lo ti an sha thiam ta a Morris chuan apui vak an rin lawa wangin Martni farnu te chu an beta zoka station a ko an nia police chuan Martni nun dan zong zong chu an zota a Martni unau te chuan nu shon an nei achanga an unau pa nun hlim lo ziale anin chung chu boina hlira akha dan te chu police te an shil veka Martni an university kalwadwata in chwa san adu zia te po an soibokani Martni unau te chu an ho ma in police te chuan an DNA lak an dila ti chuan an ho tir ta ani nimasela an ho dona kara an lu chuan an chap ngal hom maya police ten an DNA an lak dana chuan an unau pa chu athi ani an ring thiam mai ani atu ka chuan police te chu Dennis Sifanu latoya muturin an chhuaka
an chena in an va thlen chuan latoya chu in chwa san tuma kara alut lai an hmana police ta chuan vanang ching ngalovin khonge akalti sha tumin an zui rota zokani police ten an zui zel chuan latoya chu martni ruang an charna hmuna chuan an zui thleng ta hlol maya police ta chuan an en thatarenga latoya chu a hnu dewa a hole tadaya police ta chuan ro manna nein martni ruang an charna hmun vela chuan arukin camera an kamta ani camera an kamachanga neli na zana chuan mi tu emokal chu an lo la fu tangei maya nimasela camera footage chu a fi awak lawa wangin tunge ani shiat ero a har thong ani nimasela an kar khal ero alang chiang thokhat viau maya subaban kardum martni pa kar angchia ania police ta chuan morisa ani chem ti fianan chulai vela cellphone tower mang chuan martni chung te phone number chu an han trace ta a an rin loksa ang deuh thovin morisa nilovin anupui dennis cellphone number chu an ping fu da chat mai ani april ni som kumsang ni som pasaria chuan dennis chu police ten thozo fia turin an lata a police ta chuan zep kwalvel to lovin martni chu kan hmuto enge thlengpo kan shefek ti in an shilta a dennis chuan engma shilawni om tak mai hian leman chang dervela enge thlenga te anti kwal vela police ta chuan kenia in enge thleng chu ishe chiang zo khopang anti sakze ka I mutnu nung berboka enge thleng chu ishe chiang viawang ama a email lem martnia thon to pokha ini ti kan she chhuak ani antia police ten thil thendania an ngai chu heti hian an soita ani martni chu ain pek boy velain dennis chuan shaipuarin ein turte asiam saka ai tur siama chuan damdoi telin a shai royanga chumi hnu chuan afanu la toyai puina dilin anda chatani in an ngai ani atopa chuan dennis le latoya te chu second degree murder charge or tir anita a martni room chhuata pentagram lo dro tu pokha dennis singei aloni bokani pale afapa inkarti chiat atum wangani ya martni anu ke thwingai kar haltu pokha dennis thau ani bokani kumsom chunglung in tang torati anniya nimasela trial voi ni na chuan dennis chu first degree murder charge or tir anile ta a dam chunglung in tang torati anizuya latoya po chu first degree murder charge or tir ani ve ta thawa nimasela ani chu kumsom ni chunglung in tang tora ti anita zokani